Awle, ngaithlatute a hmasain in vaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Fasha unau pahnih khawngaihthlak tak mai te vanduaina atanga malsawmna an chhar tak dan chanchin ngaihdawm tak mai ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian khaw pakhatah hian unau pahnih Tommy leh Goody te hi an awm a. Naupang te an nih laia an nu leh pa ten an boral san tawh vang chuan an unau te chuan an nu leh pa te nena an lo chen ve tawhna thin inhlui leh chhe tawh tak mai tereuh te maiah chuan an cheng dun ve a. An unau chuan an unaute chauh tih loh chu tumah neih dang an nei lo va, eitur tui hnai emaw, silfen tha emaw engmah an nei reng reng lo a ni. Chutiang chu an dinhmun ni mah se, an unau chuan an inhmangaihtunin an inngaihsak em em reng a. An ri thei em avang chuan pheikhawk bun tur tak ngial pawh an nei zo lo va. Goody chuan pheikhawk khing lehlam chauh hi englai mai pawh chuan a bun ve ran thin a. Mahse, a khing lehlam a neih loh avang chuan a ke lehlamah chuan bun tur engmah a nei lo a ni. A u Tommy-a phei chuan pheikhawk khing bun tur tak ngial pawh a nei lo va. Khawi lai hmunah pawh kal dawn se, kelawng chuan a kal hnek hnek mai thin a ni. Nikhat chu Goody chuan a unaupa Tommy hnenah chuan, Tommy, pheikhawk khing lehlam hi engtikah nge ka neih ve thei ang le? tiin a han zawt a. Tommy chuan, A leina tur daih pawisa kan neih hunah a ni mai ang, tiin a lo chhang a. Tommy chuan sawi chhunzawm leh nghalin Goody hnenah chuan, Goody, tunah chuan ṭawng ṭawng tawh lovin insiam vat vat la, khawpuiah kan kal vat a ngai a nia, tunah chuan eitur pawh engmah kan nei leh tawh lo a nih hi, a han ti a. Tichuan an unau chuan an thil nei ang ang te chu an mamawh tur ang te an pek fel hnuah chuan khawpui lamah an kal dun ta a ni. Khawpui chhung an thlen chuan Goody chuan mite hnenah kut dawhin ei tur te leh thawmhnaw te pe turin a ngen kual a. Chutih lai chuan Tommy-a erawh chuan kut dawh mai lovin mite hnenah hna thawh tur te a lo dil ve mek bawk a. Hemi tuma an unauva khawpui chhunga an va kal hi an tana van neihna an chharna tur hmun a ni tih reng reng an hre lawk bik lo va. Goody chuan mite hnenah ei tur te, thawmhnaw te a dil kualna lamah chuan hmun pakhatah chuan pa pahnih lo ding mek te hi a va hmu a. An bulah chuan va kalin chibai te a han buk a. Chibai u le, pu te u, khawngaihin ei tur emaw, thawmhnaw te emaw min lo pe ve thei angem? Ka unaupa nen chauh kan awm dun a, nu leh pa kan nei tawh loh avangin ei tur emaw eng thil mah neih reng reng kan nei lo a ni. Khawngaihin inremchan dan ang angin min lo tanpui ve thei angem? tiin a han sawi ta a. Chung pa pahnihte chuan Goody chu an khawngaih hmel hle mai a. An pahnih chuan thil eng emaw hi zawi teiin an han sawi dun sar sar a. Tichuan pakhat zawk chuan Goody hnenah chuan, Mami, pi leh pu te emaw, nutei emaw, pate pawh ni se, nangmahni enkawl tur che u tumah nei in nei lo va maw? tiin a han zawt a. Chutia pa pahnih ten lainat hmel taka an han en takah chuan Goody rilru no chu lo chhuakin amah inkhawngaihna in a lo khat ta a. An nu leh pa ten an boral san tawh vanga an unau chauha retheih taka an awm dun dan te, ei tur emaw, silhfen emaw, pheikhawk bun tur tak ngial pawh an neih loh dan te chu mittui tla zawih zawih chungin a sawi ta a. Tichuan, a unaupa Tommy pawh chu an bulah chuan lo kal ve turin a han au va. Tommy chu an bulah chuan lo kal phei vein chung pa pahnihte hnenah chuan amah chu a han inhmelhriat tir ve nghal zung zung a. Pa pakhat zawk chuan Tommy hnenah chuan, Tommy, mipa naupang fel leh chak tak mai i ni ngei dawn a nih hi. Ka rualin lungah te lo kal ve la, tichuan ka hnathawhna hmunah min lo pui ve thin dawn a nia. Chuan nang pawh Goody, kan in lamah i lo awm ve thung ang a, inchhung enkawl hna te i zir ve ang a, kan in lam lo enkawl tu te i lo pui ve thin dawn a nia, tiin an hnena cheng ve turin an unau chuan a sawm ta a ni. Chu chu Tommy leh Goody te tan chuan chhumna hlawmawm tak mai a ni a, an unau chuan an hlim dun em em mai a. Tichuan chu pa Gregory chu an in lamah chuan an zui hawng dun ve ta a. Gregory-a'n a lo sawi lawk ang chuan Tommy chu lui lamah lawngah hna thawkin a kal chhuak ve ta a. Goody erawh chu Gregory in lamah chuan lo awm ve thungin inchhung hna a thiam ang ang te lo thawkin inchhung enkawltute a lo pui ve thin dawn a ni. Gregory-a chuan tuipui lamah Tommy nena an zin chhuah hma chuan Goody chu thil pek a pe hmasa a. Chu a thil pek tur chu Goody hnenah chuan pek pahin, Hei hi tuipui lama ka awm chhung zawnga min lo hriat rengna tur atana ka thil pek che nih hi, tiin a han sawi a. Goody chuan a chhungah chuan eng thil nge awm tih hriat chak em em chunga chu bawm chu a han hawn chuan bawm chhungah chuan pheikhawk mawi em em mai hi a lo awm reng mai a. Englai pawha pheikhawk khing lehlam chauh bun thin a nih vang chuan pheikhawk a ke lehlam lehlam a bun tur a thar ngat leh nghal a han hmuh chu a hlim em avang chuan a che teng tung mai a. Ka lawm e aw, ka va han lawm tak em, ka lawm tak zet a ni tia sawiin hlim em emin Gregory chu a va kuah ta chung chung mai a. Gregory pindan atang chuan hlim em em a tlan chhuakin mite hnenah chuan lo en ve mah teh u, pheikhawk pahnih ka nei nia aw, tunah chuan pheikhawk pahnih ka ke lehlam lehlam a bun tur ka nei ve tawh a ni, khawvela hmeichhe naupang van nei ber ka ni hial mai lawng maw? A mawi em em mai lehnghal, a thar ngat a nih hi tiin hlim takin a che teng tung mai a ni. Goody hlimzia an lo hmuh chuan a hnathawhpui te chu ina cheng ve midang ho te pawh chuan an lo lawmpui hle a ni. Goody chu hmeichhe naupang fing leh thuawi em em mai, thil thiam hma em em mai a lo nih vang chuan chu ina hnathawk hotuin thil ti ve tura a hrilh apiang mai chu a thiam chakin a zo nghal zung zung zel mai a. Chuvang chuan chawhma chhung lekin hnathawh tur an hrilh ang zawng zawng te chu a thawk zo vek ta thin a. Chawhnu lamah phei chuan tih tur engmah a nei tawh loh avangin a khua harin a ning hman hial tawh thin a ni. Chu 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 ina hnathawk hotu ber chuan lo hriain Goody chu tih tur eng emaw hi a pe ta a. Goody chu lehkhabu peiin a hnenah chuan, Goody, he lehkhabu hi i tan liau liau va ka rawn lak a nih hi, chhiar rawh le, tichuan i hun awlah pawh khawhar lutuk lovin i awm thei tawh dawn a ni. Lehkha chhiar hi i lo thiam tawh reng reng em? tiin a han zawt a. Goody te unau chu an ri thei em avangin school pawh an kal ve thei lo va, chuvangin ziak leh chhiar a lo la thiam reng reng lo mai a. An hotunu hnenah chuan lehkha chhiar a thiam loh thu chu a sawi ta a. An hotunu chuan, Aw le, a pawi lo ve. Chu chu i tan chona lian tham tak mai a ni dawn tihna a nih chu. Lehkha chhiar chu i zir thiam ngei a ngai ang, tiin a lo hrilh a. Chutah chuan Goody chu hmeichhe naupang fing leh danglam em em mai, rilru chak tak mai a nihna chu lo lang chhuak lehin Amah chuan lehkha chhiar chu a han zir ta tak tak a, rei lo te ah chuan lehkha chhiar chu a thiam ve leh ta mai a. A taimak em bawk avang chuan hun eng emaw chen hnuah phei chuan lehkha chhiar chu a lo thiam nal ta em em a, chuvangin An thenawm vela naupang dangte lehkha chhiarna thiam lo hote chu an inah chuan ko khawmin an tan lehkhabu chu a chhiar sak ta thin a. Naupang hote chuan Goody chu an ngaichangin lehkha a han chhiar laite pawh chuan khaw dang reng reng hawi thei lovin ngaihnawm ti em emin amah chu an lo en thap thin a ni. Goody chu hmeichhe naupang taima leh harh vang tak mai a nih vang chuan inchhung lama a hnathawh tur te a thawh zawh fel vek hnuah chuan pawn lamah te kal chhuakin kawtthlerah te chuan a tei kual vel thin a. Chuan amah mamawhtute lehkha a chhiar thiam lote hnenah te an in lamah te kal chilhin lehkha chhiar te a zirtir thin a ni. Nikhat chu Goody chu ama kum rualpui awm vel lehkha chhiar thiam lo te, an inah lehkha chhiar te a zirtir zawh hnuah chuan an chenna in lam pana a haw mek lai chuan kalkawnga kal lai chuan khawpui nasa taka lo ri dur durin reiloteah chuan ruahpui vanawn hi a rawn chur ta buan buan mai a. A awmna hmun atang chuan an chenna in chu a la hlat tham deuh em avang chuan ruah laka tawmhawlna tur hmun a zun vat a ngai a ni tih a hria a. Tichuan kawtthlerah chuan hmanhmawh taka tlan zelin chhek in pakhat tumahin an luah tawh loh chu a va hmu ta a. Chu chhek in chhungah chuan a han lut a, a chhungah chuan buhpawl intiang vum thur mai hi lo awmin chu buhpawl chu ngheng chuan a mu ta ar ar mai a. Reiloteah chuan a lo muhil zui ta a ni. Chutia Goody-i tui taka a lo muthi lai chuan chhek in kawngka chu rawn inhawngin a chhungah chuan pa pathum hi an rawn lut ve ta a. Goody chu an thawmah chuan a lo harh ve nghal a, an tawng chu a ngaithla ta a. Pakhat chuan a thiante pahnih hnenah chuan, Zanin hi kan chet hun atana hun tha ber a ni dawn a nih hi. Khawpui a ri ring em em mai lehnghal. Chuvangin thawm bengchheng a awm lai hian kan che zung zung tur a ni ang, tiin a han sawi a. Pakhat leh chuan, Chu chu i chiang meuh maw? Zanin hi kan chet hun atana hun fuh ber chu a ni meuh ang maw? tiin a lo zawt a. An pathum chuan sawi ho zelin Pu Smith-a te inrawk an tum thu chu an sawi chhuak ta a. Chu chu Gregory thianpa kha niin Goody chuan chu thu chu a han hriat ve leh chuan a thian tha tak mai Smith-a hnenah miin an inrawk an tum thu lo va hrilh hmasa tur chuan chhek in hnung lam atang chuan chhuak ruiin ruah chu hnuaiah chuan hmanhmawh em emin a tlan ta dur dur mai a. Tichuan Pu Smith-a te in a han thlen ve leh chuan kawngka chu a han kik ta karh karh a. Pu Smith-a chuan kawngka chu rang taka lo hawn nghalin Goody hnenah chuan, Ruah chu hnuaiah leh nghal, eng thil nge duh? tiin mak ti takin a lo zawt a. Goody chuan, Pu Smith, suam hmang pathum ten zaninah i in hi rawn suam a, i thil neih zawng zawng te laksak vek che an tum a ni. Chuan, Nangmah hi an sawi dan che chuan ngaihṭha taka i awm avangin heng ruah sur thawm bengchheng tak karah hian i thil neih zawng zawng te laksak che chu thil awlsam tak a ni dawn ni tein an sawi bawk a ni, tiin a sawi ta a. Smith-a chuan Goody chu a inchhungah chuan hruai lutin puan lum te a han sintir a. Tichuan Goody hnenah chuan, Goody, chu thu chu min hrilh tura ruah sur hnuaiah leh nghal kan in i rawn pan nal nal mai hi i fingin i fel ka van ti tak em ve aw. I chungah hian ka lawm tak zet a ni. Tunah chuan nangmah zarah liau liau chuang hmang ten min rawkna tur lak atang chuan ka lo inveng lawk thei dawn a nih hi. Hmeichhe naupang fing chung chuang tak mai chu i van ni chiang tak em? tiin lawmthu a lo hrilh mawlh mawlh a. Goody pawh chuan a tana thil tha tihsak thei tura a lo awm ve chu a lawmthu te a lo sawi ve bawk a. Tichuan, an pahnih chuan suamhmang te an lo kal hun a. lo chet dan tur te an sawi dun ta a. Smith-a chuan suam hmang te an lo kal hunah chuan ka thil engmah an ruk thei lohna turin ruahmanna tha tak mai kan lo siam ngei a ngai dawn a nih chu. Chung suam hmang pathumte chuan kan inruk an tum a ni tih hi kan hre lawk a ni tih an hre dawn miah lo va. Chuvang chuan helai hmun hi an lo thlen hunah chuan kan lo man nghal chat mai dawn a ni. Inring taka kan lo awm reng erawh a ngai dawn a nih chu, tiin a han sawi a. Goody chuan, I in bul vela thingbuk karah te chuan i invengtu hote hi lo pi ru se. Tichuan suamhmang pathumte inchhung a lo luh an tum veleh chuan i invengtu hote chu an bihrukna hmun atang chuan lo tlan chhuakin suamhmang hote chu an um darh vek mai dawn alawm tiin rawtna a rawn siam ve ta a. Pu Smith-a pawh chuan Goody rawtna chu tha a lo tiin hmeichhe naupang te fing tak mai Goody chu a ngaisang ru hle ni. Tichuan, zan a lo nih chuan an ruahman lawk ang chuan an che tan ta a. Pu Smith-a invengtute atana thawktu mi eng emaw zat te chu pawn lama thingbuk karah te chuan lo bih ruiin Suam hmang pathum ten in bul an rawn thlen veleh chuan an bihrukna hmun theuh atang chuan an rawn tlan chhuak ta huk mai a. Suam hmang te chu rawn din hualin kut an rawn thlak ta mawlh mawlh mai a. Suam hmang pathum te chu hlau em em leh thlabar em em maiin chulai hmun atang chuan an tlan chhe ta dawr dawr mai a. Chutiang chuan Goody ruahmanna chu lo hlawhtlingin Goody vang liau liau chuan Pu Smith-a in chu suahmang ten rawk an tumna lak atang chuan chhanhimin a lo awm theih phah ta ni. Hun te lo kal zelin kum eng emaw zat a lo ral leh hnuah chuan Goody chu nula hmeltha tak niin a lo puitling ve ta a. Naupang te a nih lai chang tawh a, a thiam em em leh amah pawhin a nuam a tih leh a tui em em na. Zirtirtu hna chu thawk zelin chu khua school pakhatah chuan zirtirtu hna a thawk ve ta a. Nikhat chu Goody chu Pu Gregory-a office-ah chuan a va kal a, a hnenah chuan, Ka pu, Kei hi zirtirtu tha tak ka ni thei tak tak meuh ang maw? tiin a han zawt a. Gregory-a chuan, Aw, tehreng mai, naupang i nih lai chang reng tawhin naupangte zingah lehkha chhiar te i thiam fal bik em em a, midangte zirtir thei hial khawpin thiamna leh finna i nei thin a nih kha. Tunah phei chuan i lo puitlingin i thiamna te pawh a pung deuh deuh tawh lehnghal. Chuvang chuan inchhit reng reng suh ang che, tiin a lo fuih mawlh mawlh a. Goody chuan, Awle, ka lawm e. Chuan a nih leh, Tommy hi eng nge an ve le? Tunah hian khawiah nge a awm ang? tiin a han zawt leh ta a. Pu Gregory-a chuan, I unaupa chu tuipui chungah a zin kual vel mek a ni. A hna chu a tlinin nuam pawh a ti khawp mai, tiin a lo chhang a. A unaupa chanchin a han hriat chuan Goody pawh chu a hlimin a nuam tih zawng tak mai hna a thawk a ni tih a han hriat phei chuan a lo hlim veng veng mai a ni. Mahse, Goody nun chu a tluang reng chuang reng reng lo va. A hmaah chuan buaina leh harsatna ten an lo hmuak ve leh tawh tlat mai a. Nikhat chu naupangte lehkha a lo zirtir mawlh mawlh lai chuan an school pawn lamah chuan pa pathumte hi lo kalin inchhung lam chu an rawn kawk a. Tunah pawh chuan a awm mek a ni chu, inchhungah chuan dawithiam nu a awm a ni tih ten an lo sawi a. Chutih lai chuan Goody leh naupang hote chu pawnah chuan an rawn kal chhuak ve chiah a. Goody chuan an thusawi te chu a lo hre thawi hman a. An hnenah chuan Engtin maw pu te u, tunah khan dawithiam ka ni tiin ka chungchang in lo sawi em ni? Enge awmzia? tiin a han zawt a. Pa pakhat chuan, Kan khua leh a chhehvela hmeichhia te reng reng hi tumah lehkha chhiar thiam an awm lo va. Chuan, hmeichhia tumahin anmahni hmeichhiatpui, anmahni ai naupang zawkte lehkha chhiar tuman an zirtir ngai bawk hek lo a ni. Nang pawh hi lehkha chhiar i thiam em em chhan hi chu dawi thiam i nih vang a nih ngei hi kan ring a ni, a lo ti a. Goody chuan chutia dawi thiama an han phu ngawt mai chu mak a tiin a lo hrilh hai hle zawk a, ngawi rengin a lo en reng ringawt a. Chu pa chuan sawi chhunzawm leh zelin, Chuvang chuan nang ang dawi thiam hmeichhia hi helai vela lo awm ve reng tur hian kan mamawh miah lo che a ni. Chu bakah chuan ṭhangthar lo la awm zel tur te pawh Nang hian an rilru i hruai khaw loh hi kan duh reng reng lo a ni. Tunah hian min lo zui la, rorelna hmunah kan kal ho dawn a ni, tiin a rawn sawi leh ta a. Goody chuan, Khawngaihin min lo ngaithla hram teh u, hetiang lo deuh hian tih dan tur dangte i ngaihtuah zawk teh ang u, tiin a han sawi ve ngial nain Chung mi pathumte chuan a thusawi chu an ngaih pawimawh chak duh si lo avang chuan rorelna inah chuan Goody chuan a zui ve ta nge nge a ni. Tichuan, rorelna dawhkan hmaah chuan Goody chu a thu ve ta ran mai a. Roreltu chuan chulai hmuna lo kal khawm ho mipuite hnenah chuan, Tunah hian Goody leh He khua mipuite kara buaina hi chinfel kan tum dawn a, miten an puh dan chuan Goody hi dawi thiam niin a dawi thil te vangin lehkha ziak leh chhiar te hi a thiam niin an sawi a ni. Chuan chu mai bakah chuan dawi thiam a nihna avanga a mizia mi hneh thei tak mai te vangin Ṭhangthar zawkte rilru thununin an rilru a hruai kawi sak a ni tiin an sawi bawk a. Tunah hian tuin nge thu rawn sawi hmasa ber dawn? A sawi hmasa ber tur chu lo ding chhuak nghal rawh se a han ti a. Goody-i dawi thiam a ni tia puhtute zinga pa pakhat chu rang taka lo ding chhuakin roreltu hnenah chuan roreltu zauhawm Goody hi dawithiam a ni ngei a ni tih hi chiang takin finfiahna tur keimah hian ka nei a ni. Ani hian a dawi thil tih theihna hmangin ziak leh chhiar te amahin a inzirtir thiam a, hetiang hi thil thleng ngai reng reng lo a ni tih chu kan vaiin kan hre tlang theuh awm e. Chu mai bakah chuan ani hian a dawi thil tih theihna hmangin thil lo thleng tur te pawh a lo hmu lawk vek thei bawk a ni. Chumi thu chu chiang taka ka sawi theihna chhan chu Pu Smith-a inrawk tumtute chungchang Goody hian lo hre lawkin Pu Smith-a te hi a lo hrilh lawk a. Chuvangin, Pu Smith-a te hi lo inring lawkin suahmang ten an in rawn beih an tum chuan an lo inveng lawk sa a ran thei ta a ni, tiin a rawn sawi chhuak ta a. Chu veleh chuan Pu Smith-a chu lo ding chhuak ve nghalin roreltu hnenah chuan, Ni lo, tuna a thusawi kha chu thil dik tawk lo a ni e. Goody hi dawi thiam a ni lo va. Goody hian kan inrawk tumtu suamhmang hote titi lai lo hre fuiin an thusawi te chu min hrilh turin kan inah a lo kal nghal a. Tichuan suamhmang hoten kan in an lo thlen hma chuan kan lo inrin lawk theih phah ta ni tiin a rawn sawi ve ta a. Roreltu chuan Goody hnenah chuan Goody, chu chu thudik a ni em? tiin a han zawt a. Goody chuan, Aw, thudik a ni e. Ruah sur nasa tak avanga inhumhimna tur ka zawnna lamah chhek in luah tur lovah hian ka tlan lut a. Chulai hmuna ka awm lai chuan chuam hmang pathumte chu lo lut vein an titi Pu Smith-a inrawk an tum chungchang an sawi vel te chu ka lo hre ta a. Tichuan, ka hriat ve leh chuan a chak thei ang bera Pu Smith-a in lam pan chuan tlan nghalin Pu Smith-a hnenah chuan suam hmang ho ten a inrawk an tum thu chu ka va hrilh ta ni tiin a lo sawi ve ta a. Roreltu chuan, Aw le, a tha lutuk e. Pu Smith-a hi kan khua mi kan hriat chian em em mai, mi tha leh. Mi retheite khawngaih em em thin mi a ni a, chuvang chuan ani thusawi kha a dik ngei ang tih pawh hi ka ring a ni. Chuvangin khami chungchangah kha chuan engmah sawi zui ngai a awm tawh lo ve. Mahse, tunah chuan Goody-in lehkha chhiar amaha a thiam mai dan hi kan sawi ho a ngai dawn a ni. Goody, min han hrilh teh le. Engtin nge lehkha chhiar hi nangmah a i thiam mai theih? tiin a zawt ta a. Goody-in roreltu chu chhan tuma a ka a ang zuau zuau hman tawh tihah chuan pawn lam atang chuan Pu Gregory-a hi lo lutin roreltu hnenah chuan, Khawngaihin min lo ngaithla lawk teh u. Tunah hian tuna i zawhna chungchang kha a chhana dik tak lo pe theitu tur mi duh emaw ka rawn hruai a ni, tiin a rawn sawi ta a. Tichuan, Goody-i unaupa Tommy chu rorelna inchhungah chuan a ko lut ve ta a. Goody-in a unaupa Tommy hmel a han hmuh veleh chuan rang takin a va pan nghal a. An unau chuan hun rei tak inhmu tawh lo an nih vang chuan an hlim dun hle ni. Tichuan, Tommy chuan a nau Goody chu a kutah chuan vawn sakin roreltu hmaah chuan a dinpui ta a. Roreltu Zahum, Goody unaupa hi ka ni e. Chuan a unaupa ka nih miau avangin naupang te kan nih lai chang tuiin Goody mizia te hi ka hre chiang em em a. Dawi thiam a nih loh zia hi chiang takin ka sawi ngam a ni. Amah a lehkha chhiar leh ziak te a han thiam mai hi nangni ho chuan mak in lo ti viau pawh a ni thei e. Mahse, Goody hi mifing leh mi danglam tak mai a nihna hre chiang em em tu keimah tan hi chuan thil mak a ni ve lem lo a ni. Naupang te kan nih lai chang tuihin Goody hi a fingin danglam bik riauna hi a nei a. Chutiang mi zia leh theihna danglam tak mai neitu a nih vang chuan amah a lehkha chhiar te a inzir thiam mai hi thil mak a ni lo a ni tih hi ka hrilh duh cheu a ni, a han ti a. Hun engemaw chen an han sawi ho leh hnuah chuan roreltu chuan Goody chu an puangin dawi thiam a lo ni reng reng lo a ni tih chung mipui kalkhawm ho hma chuan a finfiah ta a. Tichuan rorelna hun chu an ti tawp ta a ni. Chumi hnuah chuan Tommy pawh chu Pu Gregory inah chuan lo let vein an unau chuan hlim takin an awm dun ve ta a. Tommy chuan tuipuia an chet hlat dan te, an thil tih hrang hrang te, thil mak leh dangdai tak tak mai a hmuh chanchin te chu a nau Goody hnenah chuan a han hrilh ve a. Tunah chuan an unau chuan hna tha tak mai an thawh ve ve tawh vang chuan an ri thei leh tawh ngai lo va. Pu Gregory-a chu an pa anga enin hmangaih takin an enkawl chhunzawm ve ta a. Tichuan, hun engemaw chen hnuah chuan Goody pawh chuan mipa a hmangaih em em mai tawng vein amah hmangaiha duat em em tu pasal tha tak mai a nei ve ta bawk a. Fanu leh fapa te neiin chhungkaw hlim tak mai an din ta a, an dam chhung zawngin hlim takin an awm ta zel a ni. Awle, ka thawnthu chhiar a tawp thlenga in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thufingte bung 19 chang 70 atang hian Mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni a, a thil tih that chu a rul ang. Beisei awm a la nih laiin i fapa chu thunun la, boral mai tura ngai chuh. A tawp a tawpa i lo fin theih nan zilhna pawm la, thununna pawisa rawh. Mihring thinlungah suangtuahna tam tak a awm a, Lalpa remruat erawh chu a pangngai reng ang. Lalpa ṭihna chuan nunna a thlen a, a nei apiang chu lungawi takin an awm ang a, thil ṭha lovin a tlak buak lo vang. Awle, kan vai mai hian nu leh pa nei kan nih chuan kan nu leh pa ten thu ṭha te min hrilhin kan tana ṭha tur te min zirtir ṭhin a, kan tih tur leh tih loh tur te min hrilh ṭhin a ni. Bible-a Pathian thuin min hrilh ang hian kan nu leh pa te thu kan awi a, An thusawi te kan ngai pawimawh a, kan zawm zel a nih chuan malsawmna kan dawngin kan inchhir ngai dawn lo a ni. Mahse, chuti ni lova, mahni thu duh tak mai leh nu leh pa te thu pawisa reng reng lo kan nih erawh chuan malsawmna chu kan hlat daih a a awm thung dawn a. Nu leh pa te thu kan awi lova, an thu kan zawm lo a nih chuan nakinah kan la inchhir vawng vawng dawn a ni. Chuvangin keini chu nu leh pa thu awi, Pathian thu awi nih kan tum theuh dawn a nia.